Hebrai sal Tlangval Bung som palina an ran rual thi ho thak tu tur an boy puipo ala re fel ma chuan ai gupta mi ho chunga shemna rap thak na men law lo tlale ta a milian le mite engma thliar na omya lovin an vai na ni bera khoili pui an veita sup sup maya faron adoi thiam chuan tolal pani chu han kautira ma se an ni po chu khoili pui chuan alo bo ve a an khuma alo box op ve reng maya ni lalu pa chen khat an local ve le a doi thiam pani te chu aron berona Faro chunga danda khirzok an thlentir theilo an ron zota faro an natna nasale zwala tor chuan aril rualo ne manga Hebrai ho chu a chhuatir mai an ringani ma se an ti lai mek chuan heng upa ho hian khoili pui an lo ve ve a an na til tuk chu an euzok zok maya heti lai vel hian Hebrai ho chu an la him piala tuman khoili an ve ve lawa an lim tul emoti mai turani faro la chu ram hwairil ru apu emoti mai turin alangengul mai boxi zo ani po in khoili pui hi avei ve a ni engemaw za chung chu khumbetin adam lo to a han che deuh apiang chuan a chet na lai apiang chu an hlur mai boxi a ni tam tak chu kalepa mel mu to lova ma se anadna awangin engma she changlo tlema han ze om deuh chuan apu faro chu ama ngein va mu a wati ti puye du a Hebrai ho wangin tuna chuan anel na ram chu amoi tran to a mong changin an ram chu ake dar me kan si a kalepa chu akautir ta a kalepa lo thlen chuan zo ani sakor to lai lir chu aron keng hlek lo mai zo ani chuan phok fashanin khoya nge ka sakor te an om an thi thu ka she du hlek lawanya han ti a ani du le du lawin engma omze anei lo ti zonga she chiang ve hle a ma se thu nei tongka han ti chwa ve reng reng hi adu ani Anthila ve kapi ma se voina kan chwa ve chuan isakor chau po ni lovin kan pani point kan thinge yang mong changin ti takmel tak kyan han ti a zoani chu phok le mak ti zet mai hian ron hoya engwangin mo han ti sapa hetian in biak la hian zoani chuan kele pachu ngun zet hian alo envela ataksa vela khoili nu ma engma amulawa arel rute te in an himle ta ani hi alo ti a kale pachuan tuma mitin alhamu ngai lo khopar lian real voina hian tladona mishing emo ran emo atlak laya pona omreng reng chu nungin an chuak lawanga lo ti mya maya zo ani chuan kale pathir sha theidan hi makati em maya athil soilok chu athleng dik zel mai boxi tuntruma athil soipo hi aring lel lova anui zat bok heklo kale pachuan he thu hi mosian faro hne na soivek to kan chwa lo chuan heleya latlangai reng reng lo rial atladona chu voina hiana takin halo thleng don ani a hantia hetia anin biak vel lai po hian ngun taka lo en tu tan chuan van thiang ku kara chuan chhum leiwak aron pochhuak tan to ani ti asha theya chu chhum leiwak anglek chu aron cha tial tela khwa chu athim tial tela khwa chu aron dur ta khui meya kol kila tang chuan kol phe aron de zor zora chek aron tlak rual chuan ruah ma shwai chu alo tla tan ta a ruah tlakara chuan real film chang tak tak chu aron in zep tana reilote a chuan amakin real chu asur tan ta a real lo tla chu alian tol tola asur mai po ni to lovin a buak khian a bua ni ber atam chu soilo alen dan chu na men lo takani he real na thoda ni amak em maya thingzar te chu a hloi na tan chhum rem rum maya a then te phei chu a deng sop ne kher mai zo ani hlaule mangang chu a handing hluai ringota an huana seilung war ang tak mai rialum rum mai chu han thlira makhi ati em maya kale papo ina bula dingina thlir ve a ani ero chuan makti ai ma in ro puya ti zoka athin lunga chuan rap na riaw anei ve thung ani kol a phezor zora voi khat dang ring ze thian che ka han tlale a zo ani le kale pachu an phudor maya zo ani mangang chuan engma don chang to lovin abula kale pachu apom ta thut maya zo ani chuan akwa hne ema wang chuan kalepa chuan alo pom ve a zo ani chuan a mai chu kalepa oma chuan a phuma apom nget sau maya khopui le chek la han re fel chuan zo ani chu aron dak chhuaka engma hlo turom to lo ti chu aron mu a ma se kalepa akwa chu thla atum chuang lo ru apui re fel chuan kalepa chu a han mel chawa kalepa hian zo ani ril ruput dan zong chu he amit menga hian a mungal vek ani kalepa po in ril tak chu he hun toy te chung hian alantir ve bok ani he hun chung hi rei lo hle a zo anin ani na asya chwa rwal chuan kalepa chu na deuh mai hian a han nem kyang dor maya
kava han doi em ve a han tiringota kale pachuan engtin ma chang lo reife an ngai dun hnu chuan kale pachuan kapi in kalsem in ti chuan tuna kala hun ta e a han ti a zo ani chuan rang fashion hian kal love real tamzok alo tlale mai theyasin are chian ma chu heta om vero I him man lo palange I chute ang ati le nem chut a han ruala kale pachu bet lo zetin a thu a apia chuan zo ani chu thuthleng nuam fashion a chuan a thu wang boka hanin biak na tur an ta cham em a an ril ru chuan an in kom ani ber kale pachuan zo ani kwa chu nuam ati em a du to ka han kwa le chu achak em ani zo ani ngai to ana le kale paril ru chu in person thui lo kher mai kale pa sal lo ni kher le an chwa mai don boxi awangin a mangai na he sal tlangwal tan han zwa chu ti chia angai theilhol lo ani ani na angin kale pa han zui don sela ama a chuan har satna torna le beidon na chau lo chu mu tur omina shelova chu wangin a in sir le nge ring boxi ani tuna chuan ruat chu han tak to a kale pa chu thupe ngai changin a ding renga zo ani chuan han tir na tura sha tolo awangin a kaltir tange nge a zo ani chu a pindana a chawa tukvera a han hoi chwa chuan real den chiat in le thingkung mu tur om tanuk maya in lian tak a chunga den chiat te po mu tur om nuala leilet hring du phan ena lungti oi hlia thin te po kha tuna zong mu tlak reng anom to lo zo ani chuan engchen nge fa ro hian a do theyang ti te angai to newa mitam tak thlai le bu te aden chiat sakvek awangin heng ho hi fa ro ne na kut doin an local nge nga fa ro la chuan pek tur anei don der si lo ai guptaram bu zong he real hian aden chiat vek awangin changphut chi khat cho atana an rin thin chau chu an be seina om chun ani a min hun tu ero chu soi phak ani lo he chang hi tuna chuan ala chor tir chau ani a par po ala chwa lawa heti lai tanga changan mu hun tur chu hla tak ani an thil nei chun tak mek meu ani to awangin an duatin an chom hun hle maya kumdanga an ngei sak lem lo thin kha hemi kum za thi chuan ke theidomin an dom hi ani ber mishing le ranin an lo khoi an hlaw a thlaidangin adip tur po chu an veng ne kher mai hetia an thlai nei chun duat an en kol lai hian ni khat chu kol kila tangin chhum leiwak ang tak hi alo dum phengut ngut maya ai guptaram lampan chuan muang changin a ron tle zela aron nei nak chuan chhum le ro reng ani lo khaw khwap amakakin an lo vel chu aron tuama nidanga khawan mu thin ang po ni lovin tun truma an thlai ron bo khaw se thi zong alianin an ko hambik maya han vuak lum sen ruala ani silo mein an han hal po ni se an thlai chu an hal cheve don tho boxi a an tam wangin lova thlai chu soilo thlai hring reng chu an vai ma veka ama loka utok puang kha rap thlak an ti tun truma khaw puang se thi zong soina siak mul lawani hetia an be se chun ngoi rannungin an mu lai ngei maya a han eizo sakmeu chuan an be hi adong ngoi maya faron nena kuddo ngot lo chu engma ba kan nei to lo an thin urbe dong chuan faro chunga an tuana faro in chu lungin an tonga sipai haula chuan an veng seng heklo mipui zong chu an lalber faro kota anon pung khoma Israel mipui chu arang thei ang bera chwa turin an ron nora Israel ho chwa ti ro ai guptara ma boral meke emulawem ne ti in an awrwal dwala faro chuan asipai hau chu not dar turina hantir le a anila chuan rundala mipui chu an han not der ve a mipui la chuan an bengkhon ei silo a ayana sain an awrwala thil ti chhia ta an tuan zela faro chuan mausia kautir le a mausia lo thlen chuan mipa zong chu in kal theyang nu le no pang ero chu kal hri lo sela a han ti le shama mausia la chuan anol pui chwa lo chu atum der silo an thuwa in mu te tak ngang silo awangin mausia chu faro in atang chuan thinrim in a chhuak le a pona mi pui lo tlim mur an thu ngai thlau chuan mausia mel an mu chuan an lalber faro chu po som tak hi an du to a ma se sipai tam takin an venga han chet ngai na a om der silo lungnur in mi pui hau chu an chin le ta a an chunga eng thil nge lo thleng don ti chuan eng to na samaya an chunga thil thleng tur chu nga re ngai lo kher mai ai gupta mi pui hau chuan in an thleng fel or ti chuan thok le khata khovel chu thimin a ron tuam ta a hemi tum thim se thi zong a thim cha wangin eng khon war mai na en tlang zo lo ani ber
athim dan la chu arapom em mai si a tu ma han che changam an omlo an ngai dan chuan he khovel hi mishing kut mai ni lo kut lian em in a ron hum bet tlata an ngaya an hlau lutuk chu patling po an trap hial ani achang le tuipui thim cha mup kar leng anga anin ngaya an tho apik em a han thok vel po har sa hialin an sia a he thim cha hian ni thum chungot ai gupta ram chu atwama han ti ngei na sia tu man om lava an lalfa ro hau chuan an se pui ro atwan ngot mai ani heti la hian zo ani chuan a khum dup nuam em maya thim lo kian hun chu anga ka a thim tir ka chuan han thlabar ve hle ma se tuna chuan chu akyang to a amalam hun chu angai to azok to ani amalam thim hle a sia ta wangin tun truma khothim nen hian khoi nge thim zo kang ti alo khai kin meka an thil ton to le ton me khau kha rap thlak em veka ma se ama a ala to le tur po chu ne pikin a se chuang lo engwanga rap thlak ti em nge ani poina shabik lova ma se thina ko tlanga ding reng anga ai ngai tlata chu ai gupta mi pui hodin mun ve bok ani Israel ho ai gupta ramatanga an chwa vek bok si chuan kale papo abang bi khau lawang kale pa mu pha kani si lo chuan a malam chu eng chuang lo kale pa chuan ai gupta rama chamban ai chuan an mi te ne na kal chu athlang jok fe ang ti asya theya ani zo ani la chu chambang lo theilo ani anga an chwa fel nu loka apu faro chuan apasal tur kamena ne na atia don ngei om si a Hebrai ho chuan pathian ma an pathian ra ni pathian chu atlom le ta a chu tuna an pathian ra mit aron hup sak na hian ati chiang em ani tuna azong an ni pathian ra ma a chuan an tong trai ngai to lawanga tu ma na ma a hal rim tu yan hlan le to ngai lawang ra pathian chu ami te ma a zak taka siam ani to a athil ti theina zong po vai vuta paina om ta si a tuna tak pai chuan a tempula eng pakhat ma mu tur om lawa ama a an hal chin sa thau khon warla chu a eng to bok heklo ai gupta ko pui chunga an room lai hian gosen Israel ho mun puya chuan engma an hre ve lawa thim chuan awachim ve lo awangin tukdang ang thavin khwa chu athiangin aral muang em thung si a ai gupta mi ten ria le ruwa pui rap thlak tak an tor lai po khan helai mun hi chu a him piala an thlai le ran te po eng mai na ti buai lo ti chuan an khopia lokin boina rap thlak tak an tor lai chuan Israel ho chu thlamang takin an oma an bu le balte chu hlim takin an seng renga an hresel em bokani gosen muna hi chuan in pakhate po thimin atuam velawa shemna pakhat ma an to velo awangin zantin an pathian hnen alom thu an soi thinani kale papuin he thim cha pui hi atlan sana an thil ton tur chu a hriat lok vek awangin khopuya tang chuan gosen chu apan sana an ina anu le pa te kyanga a oma anom na hmun atang chuan khopui thim mup chu a thlir thei nge ani kale pa chuan eng thol mel fashion in apa hena tuna azet chuan ni rei ani to lawang faro an min la chel fo chuan atan siat na hlir ani maidon si a hanti a apa chuan ni hepa hi ramhwai tharawina zem to ani hi achhiat thak ma lo chuan min chhuah ngut lawang kan zale na ni chu hnai to tak zetang heram an chedonga hian pathian kut atla jing to mai alo ti a kale pachuan an hnaman chhuah thuai tur tu chu a hrechiang em a ma se ani zong phuarin alo om dona tang alani don tlat mangai na hrui hruala kum khwa phuarin alo om don chau ani si a zo ani nen anin kara mual zatam tlama se a mangai na chuan a thin lung zong alo anga khoya po om se kum khosal ani tho don ani ai gupta ram ni thum chungot a thim chung hian farwa po hlauna tharawin alo tuam ve meka a hne theilo pathian tonga ain ngai awangin a thin rimna ana sale zwalani an pathian ra temple chunga po eng pakhat ma mu tur om lawa an pui thiam tempula cheng ho po lei hnuai puk thima phwar hlom ang shimin han che chang thei reng an om lawa ti chuan faro an he an ra pathian eng ron petu nia an lo ngai thina zong po chu a re veka he tempula hian in thoi tur ngat chuan alut kha to kherang tin ama sumatanga apek thin pui thiam hlo po tu na tang chuan a si chwa arinom to lo hetiang pathian shep engma ti thei hleilo ama pui thiam te hlo tal chu apek theilo po in pui thiam te lovin an khosa ve mei talonga tiril ru ani thimare a khwa lo en le chuan mo se ta thian don chu a han ko le a inkal theyang in nu puile no pang zong nen ma se in ran chau ero chu in chwa tir tur ani lo a han ti le a
engma kan nu che lawang kan nei zong zong nen kan chuak vek turani kan ran no pakhat te po kan kalsan don lo mosia chuan a han ti a farwa chu a thin rim lo so sang le ta a mosia hnen a chuan chuak watro ka hma a i ron in nan le chuan i thinge nge yang han ti le buan bona mosia chuan farwa chu en renga odam duain i soi tha e o faro i mel ka mu to lo tak zetang a han ti a in hera mong chang in an in zui chuak le ta a mosia te chian dun chuak tur hi faro upa te ho chuan mitla lek lekin an thlir zuya an tirila chuan hlohna ni danga an la hriat ngai lovin aron fan le ta a mosia thu soi chu faro benga chuan thil thalo tak no thleng tur hri lok na thu ang mai na chama alu chu a han thing nur nura aril rurit chuan a wai thlumai don emoti tur hian a han bule nghuta aril ru chuan alal na ram ron ti buai tu mosia chu a hmule masak bera tha nge nge tumta ani mita hmu theilo mel ma mosia chan pui tu hi chakle ma se faro chuan palzuta Israel ho pathian chu engma ani lo te taka entir ve tum ta tlat maya mosia le arona chu mana an pahni chuan van tlang mu nge ya tha chu adu thu sa mani a chu chuan faro chu lalber alani ti chiang takin atar lang don bok ani ti chuan thu le hla engma om thei tak si lo awangin mosia te po an beidong thokat man hle nge nge to ani mosia le pathian chu an re tak vung vung awangin faro chuan a vo zam ta ngai na wang thuang hle nge nge a mosia te chian dun a tha ngei tur thu sut atum to lo thu ero chu ala soi lung lung rengani ti chuan a khon bol zong zong chu a kau khoma a thil tum chu an hria ta puang ta a mi tiang po hi ti don sela ani hi zong midang lam ta shim shimani awangin mi ti chin pel deuh tok le mi ayakal thui du hrat mi ani a aman no amati ve reng reng baka athil ti theizia ti lana du ve shim shim boka he athil ti tuma angai to dan lo dal deuh ni oma hria chu atan tir mia zela chung ho po chu di mia lawa soi sak atum bok ani hetia faroa en ngai to lai me khian mosia te po aru ka chuak mai thei turin anin ral ring ve mek boka mosia hne na thu lo soi to angin an beram no dem na le mel hem na nei lo chu tal ngal mai thei turin an thlung sa reng ani Israel ho chuan an boruak ton chho chu an sharenga han haider chi zia jang la ani heklo mosia thupek ang chuan ngoi rengin an ti a chan chuan ani chuan thlir ngot mai ani chung kotin mai chu an boruak ka jang em maya ai gupta mi havin an torna sat to zia an shat ve renga wangin an khongai hial to zoka kum heti zat set ran khoya lo khoi tu mani se heti taka shemna an han to chuan an leinat ve hial to ani agupta ho chuan an pathian ho chu an ring hlel zo veka Israel te pathian heti taka an lo pathian biak ve chin Israel te pathian in heti taka an pathian lo biak ve chin an soi satamai hi mak an ti ema ma se Israel pathian chu biak ve an tum chuang si lo Israel ho chuan agupta mi te chu khonga in leinat ma se anril ruwa chuan lomna soihle theilo oma mitin mai chuan eng thol vek emoti tur ani heti lai hian kalepa ero chuan thil dang dai alo ngai to a aril ru kap tu lian pui ala om tlatani hero rel na to ber alo thlen zo hi chuan he ai gupta ram lungai le cha na ram hi an kalpel to anga zo ani mel po mu phak ani to lawang amangai ber an lom na nia a han chan mai tur chu angai to in shomati maya pathian ne na chakna dilina tong trai hialani ni alawin herliam zela beram no tal tura mosia soi hun po alawin her chuakta a kalepa ero chuan thil dang zong a in zo ani chan chua a om theina na tong trai fan fana he an maloka thina laka hian humin oma se kalepa chuan zo ani chu nupuya nei thei a in ring chuang lo kamena nupui tur ani si a abib thlani somle pali na chu alo thleng hnai ta hle maya kalepa chuan atong trai na te kha a sherenga pathian benga thlena ring tlata zo ani chan chua ani vei chuan alom dan turte aswang to avela nakin loka kalepa chuan zo ani te ina chwa sananga zo ani mela mu top na ber po ani hial ma na chuti lai chuan amanga iber chu thina kautlanga ading don si a hetia kalepa lawin ngai to bai vel lai hian tir chha pakhatina ron kawa api zo ani sakor to lai lir chu rang taka buat sei turin ron shil ani kalepa chuan hei nge hi atong trai chan ani in angaya aril ruwa alo tumna angai chuan bo zuya tum tarana he athil tum hi alo tin lo vai chuan api zo ani chu thisa ani mai don si awangin athil tum chu hlena tum ru sau sau maya
tuna an pi tua an kalna tur hi faro in ani a chuta chuan faro an roi ro pui tak abuat sai ani he hlim hlop siam na ah hian a then omlal fapa zoani pasal tur ni bok chu an som ve boka tin zoani pa amona faro fapa po som ani a kal ngei po atum ru hle ani faro chuan ami poimo zong zong chu a kau kim veka mosia chung thu rel pui nga la tum nge nge a amona chuan afanu zoani chu arwalin kalpuya hantuma ma se adan pa ngai te in zoani chuan ama kalatum le tatlat mai ani zoani poin kale panena anin mo theina hun atam vak to lawa ashiat ve awangin atam the angbera kale pachu omfal puya tum tlata he athil tum ti hloting tur chuan asakor to lai lir achelek ngun ti po hai bok heklo tun ma atang deu to khan zoani nu chuan afanu zoani to lai lir chuan nuam ti thar chu mak alo tiril ru hle to a ma se zoani ril ru chu aswang to na mor po a ala swang to ngai lo awangin hanrin hlel na chete ma anei lo apa in Hebrai mi telaka aril ruput dan chu zoani hian voitam tak chu alo trom pui to lo thina tuna apu le apa in mosia tha tura an rel po hi ani chuan a amen pui che alo ani kale pashil lokna adik fodana te po hian he Hebrai pathiani athil tuma chuan dalchia angai lova mosia chu thatringot po ni se he pathian hi andan zo chuan aring theitlat lo ani amanga iber kale papu arwalin chua phal lo ma se Hebrai ho chu an chu angai tlat si kale pachuan asakor to lai lir abuat sai zo nu chuan api zo ani chu alo nga ka ahan hoi kwalvel chuani dang anglo takin sal ho chu an phili a then la an lo tlan bo man boka aril rute te chuan he ai guptar ma hian chiat na rap thlak lo thleng donin an sha anga Hebrai ho chu zuyan tum ve ani ang te atiril ru neu neu maya api alo thlen mal chuan athil tum hlo tlin tir tur chuan voi khat dang a han tong trai le te a api zo ani chu alo chuak ta a akor fual dum pol le achi or nal fashion chuan apian te po ni dang zong ai na tinal emoti tur he ani a asakor to lai lir alo thlen atangin alo thlen thlengin kale pachu abelawa atolai lir sira a hlan chau anga ka mu atang chuan kale pachu a om le om lo asya chau ani kale pan to lai lir chunga a han hlan nu po chuan atong me alawa a mel han en chuan ram hla tak chan chin ngai tu ang mai na mel chu adura an maloka ami ten thina rap thlak tak an tor tur chu alo mulok po a ang lek lek zo kani heng ai hian nakin loka kale panen anin chen hun tur lir chu angai to a hlim mel apu thei thlot lo ani kale pachu shil kher ngai lo tura ada awang po ani ma na thui fe an kal hnu po chuan an kal na tur lam chu ala soi chuang lova gosen kong thui tak an zo hnu po chuan ala she chuak chuang lo kale pachang lutukin sakor a han lap ritwar twara tang chuan han hoi chuaka angai to na chuan rang takin atlan bo sana apu faro in lampan lo chuan gosen lam chu chak takin an panani ti han she chuaka engti ziange helam te chu khopui pan na konga thleine ma han ti twara kale pachuan ka hrialom gosen pan na konga ni a chuta chuan kan kal don ani a han ti a ya ta emni gosena kan kal don azong lo in hervat la khopui lama min shwai vat ro zo ani chuan han ti twara kale pachuan shilo ang mai na ma a konga chu en renga a hun nei tlem te chu thong khothlai nan chuan a uilu tukani zo ani chuan kalep engwangin nge hetiamiti odam zokina hantile a tuna chuan thinrim na ai ma in hlo na ina khat to zokani kale pachuan ishe thwa yang ti pa ina pi chu a han en zoka engma soi chun zom le lo chuan kong lam ngot chu a en san le ta a hetiang reng reng hian tu mai na thu an la poisa lo ngai lova phun na sot si lo awangin achunga thil lo thleng tur chu ngoi renga nga atul ta si a atop nan ti ni om takin voi khat dang sakor ti din chu a han tum le a ama ang bokin a sot chuang lo kale pa in se ru cheu mai mela han mu chuan a hlau em ema tun ma zonga zo anin alovin le hau thin zong zong awang khan kale pa hian tuna phuba ala don em niang engtin che ange soi sak don chule zo ani chuan a hlau tul tul maya chiang le zokin thila han chui kir chuan kale pa oma abailaya kale ma mit mengdam rai kha han she chuak le a khamituma kale pa na khwa dana khan engemotak oma shiat awangin athla han timang chop le ri a reingya lan tlan hnu chuan gosen chu an thleng ta hlol maya ko thler pakhat an thlen chuan kale pa chuan rang takin a sakor chu apot dinga api hne na vapana hei hi kan inani hi tiro ilut watang han ti a zo ani chuan chuk mai alo tum azong lo maya
engwangin nge heta min shwai alo tivin hlarmaya kalepa chuan nakina ka shilang che tuna hun om to lo chuk vatte lut thwai te ang a han ti a kalepa o chu ni dang ang talo hle mai tuna chuan sal o ni to lovin how tu thupetu o ani to zo ani chuan heti taka chople chila andin mun lawin thla ka han mu hian angai thiam lova alung te po a chele nge nge ani ka chuk don lo tuna nge hian ka pu faro ina min phur kir le vatro chuti lo chuan ak tuk jing ni chuak i mutop lawang zo ani chuan han ti le khar khara kale pa chuan engdang soi set set lo chuan sakor to lai lira zo ani thu bana chuan han man loka rangmang khengin a pi chu hlang thlata a ka thu i oi lova he in chunga ilu thwai lo chuan nang zok hian nak tuk ni chuak i mulawang kale pa chuan han ti venga ta zo ani chuan min tha i tu mani mo phok fashan hian han ti a tuna chuan kalepa laka hian tlan chwa po atum du ting to lo kalepa chuan tum lo inun na chan ka tum zo kani ka tina phal lo che ka mangai che sin han ti a tuna chuan khwa athim tran to a tuma kholaya mu turin anom to lo kalepa chuan zo ani chu akwa zoite ina hmuya chuan han fopa tuna chuan a tong trai na chu pathian ina changa a mangai ber chu chan himina omta tuna chuan engma lungkham tur omta lo zo ani chuan kalepa fo chu alo chang let ve a ma se athin rim chu alo so sang le thuta kalepa bianga chuan han beng chor maya engtin nge min mangai thu te i soingam engwangin nge min fo a salmai mai ni kha tunge kani she to lawem ni zo ani chuan han ti chula engma kala the ngi lo ma se sal ero chu kani to lo pathian fapa Israel tha kani a katluk pui ini awangin zanin atang chuan ka mangai che athiang ani kalepa chuan han ti a min chwa vat mai ro ti pa chuan zo ani chu a han ta le lai laya kalepa chuan chang chuang lo chuan zo ani chu kongkalama chuan a pot pheya kongkhar chu a han kika kongkhar aron in hon chuan an hma loka chuan mania zo anin me cheno panga mu kha an hma chuan a loading reng maya abula chuan a veng tu ni om tak hebrai nula pakhathi a loading reng boka zo ani a han mu chuan a meng phok na samaya kalepa chuan hei hi ka far nu ani hi a han ti a zo ani chuan voi khat a han mel zok bak kha chu a mel zui le lawa kalepa lam chu a hoi san de ya min chwa vatro min shwai theilo ani poin ke main ken khal ve mayang zo ani chuan la ti tra la kalepa chuan zo ani avon chu a tha to a ma se kong khar bula chuan a ding tlata zo ani tan chuan han tlan chhuana tur om chuang lo i chuak don lo chula ka thu soi hingai thate kalepa chuan han ti a zo ani chuan kalson thwaila min chwa tirwat la ni chu ala ti shama kalepa chuan o shyam de usha hian thuro ka ti chu ti pain zo ani chu anem thu a engti kongjong po in min normal la ka kaltir don chuang lo che kong khar bianga thi sen kai hi mu em a han ti a mu ozong lo mai engtin nge khatia min po phar reng chunga mu sei ti reng reng mu te reng po ni ila enga tan ma ka ti lo zo ani chuan han ti tan ta na kale pa chuan iti viau mai theyasin kha thi sen kha i thi na tur laka aveng him to tur che ani kha ti tak o fashion hian han ti a hau mai chu tianga soi chai mai rwal ka ni to lo zo ani chuan la ti shama a haule haulo chu nak tuk zinga ila siang chu ta chuan ka ti thai lo zia che chu ila shemayang pathian shemna lo thleng tur ka soilok thin khan ka ti chai ngai che emni dot ka soi ngai reng reng em ro asur tur ka soi te kha adik lo reng ani mo kale pachuana han ti a zo ani chuan dike zoi sapina lo ti a ani si chuan zanin thil thleng tur ka soilok hi oi ve mai te zanina pathian van tir kau thina thlen tu chuan ai gupta ram hi aron fangdona faro atangin salhnwai hnung ber thlengin an ran zong nen an fa piang ma saber chu an thi don ani tuna chuan inun chan him nan heta hian ka shwai che ani ti she tong chu mo inu naw zinga upa ber ni sia heta shwai lo che ile chuan he khovela hian dar kar tam ileng to lawang kale ba chuan han ti a zo ani chuan meldang sopin thudik min shil emang chumo han ti le shama shile engang he dot ka han shil ringo tang cheni thudik ani si chuan midang an thi line eng chuan nge min chan don zo ani chuan han ti a kong khar bianga thi sen kai ho mai tia i chal kha na chan don che ani pathian in mosia hna ashila beram no thi sen kan kong khar bianga ta torin thumin pe ani ti chuan zan ina pathian angelin kholaya fan huna kong ka bianga thi sen kai mu chuan chuin chu akal ka hle nanga kha thi sen kha na veng chiang bokin ke ni pomin humang a chungai chung chuan a humang che chu wang chuan a lom he ina hian ka shwai cheni kale pa chuan han ti a
zo ani chu ading hluta athil shwat shat chhuat chuan a hmel zong zong chu atidang zo vek mai a isoi chu adik chuan zanina hian kanu le pa po an thidon ani chu an unaw zinga piang ma saber ani ve ve sia zo ani chuan han ti chuak phong maya chwa atum le wai waya ma se kale pa chuan a chel ne kher mai kale po ma chuan a chum dap dapa min chwa watla min kaltir thwai mai te a han ti a kale pa chuan akut aman pa chuan ka theilawani anni chan chwa nan hun om to lo wathleng man te reng po ni la isoi chuan oi don me alawa dota an lo ngai sak ngei che anga isoi chu lo oi ve tareng po ni se beram no tal tur pakhat ma an nei lo oi na hun pe kan ni poin an oi du si lawa oi tuma hnekin tuna po mo sia tha an tum mek ani si a ipu faro hne na ngei po mo sian zanin thil thleng tur hi a chanchin le afa ngei po athi po soi to a ma se faro na lo nui zata chu chu pathian mu sit na lian tak ani si a zanina ngei hian faro chuan pathian tak chu a hria ang ama chan nan chuan a tlai lutuk to nang po ka shil to chekha pathian me musit tu chuan shemna apum pel top lawang ti takmel deuh hian han ti a kale patu soi chu ngun fashion in alo ngai thla a tuna chuan tal chhuat chu atum du to ting lawani zo ani chu angoi renga amit tu elo far chhuak kau maya kale panhe na chuan engwangin nge ke hi min san hi mi tumbik engwangin nge bidang thi rwala min thi tir ve mai lo isoya dikani phat chuan zanin atang chuan ke chuan engma dam chan ka nei to don lo ti na ni chu a han ti chhuaka kale pa chuan zo ani chu awapan hnaya alama a han pot hnaya pona khan ka shil to chekha ka hmangai wang che ani kanin hmu tir phat atang khan ka hmangai che a engwang he ti zong ka shabik lo ka huat na tur khop chuan min tire thei to ti po nang chuan i she to ngeyang ma se chung huat na pan chia chu mangai na puan war chuan a tuam dam zel si a voitam tak karil ru in kan pani hian nun thar kan chen dun don in ka che thina ka thin lung chung ril taka tang hian ozoite in nang po in min ngei na ni ti hi min ron shil thina sin tuna hian khongai takin min shilla chu ka tho sha chu adikem nge ni ka du thu sam le suang to na hlim thla zok min shilte ati ta sek sek maya zo ani chu kalepa om bula chuan a in hnit fai faya engtin ma achang lo aril ru chuan nula amangai ber bula pangchang taka om anga hian a in ngai ani kalepa nu es theri alo lu chuan han meng phok viau dona ma se kalepan thil om dan chu han shil zung zunga ani po chuan zo ani chu alom der ve ta viau nge nge a zo ani chuan mana he kota moi lo taka alo kho sak dan te kha han ngai toilet le chuan azak kher mai amu manglama po hetiang din mun hi ala mungai lawa he ina hian in hum him na na to mangti po ala ring phangai heklo kale patsu a ena aril ru chuan he zan rap thak tak in hrethiam nuwa engtin nge atuk ni te chu aman le don ti te chu angai to neu newa kale patsu zo ani bula aron chunaya zo ani kut chu ngoi rengin ala a han fo sak chuan zo ani chu atang lo kher mai